Hello hei vawiin chu mikhual kan nei dawn a, vlog loh phal chi ni lo a chuvang chuanin ah ka rawn ti zuai zuai dawn kan hun hman dan vel maw kan mikhual tur hi Mary Missionary a ni a eh sawtah London bawr velah sawn a awm a hetlaiah hian Leeds ah hianin ih thil ah an missionary na chung ih velah ah thil rawn tiin kar khat chhung a rawn cham a chuan kan inah hian weekend min rawn hmanpui dawn a min rawn Tlawh chhuak dawn ni, ka phur hle mai, missionary ah ka ngaihsan em em mai mikhual kan nei tur hi ka inti thei a, Pathian khawngaihna kan chungah a lang nasa em em a, kan hun hman dan vel kan rawn ti lang zauh zauh dawn nia aw, min lo hlimpui ve ngei kan beisei enge kan lo hmehpui tih te engtin nge hun kan hman tih te kha min lo thlir zel dawn nia awle a lo thleng tep tawh a chuanin Umm kan vawikhat inhmuhna tur nia eng ang hmel pu nge a lo sang viau dawn em pawh nge ka rualpui enge ka tiahpui nge pawh ka hre lo a kan vawikhat inhmuhna tur a nih vangin chuvang chuanin finger cross kei aina sang vak bik lo turah ngai ang aw awle hun hlimawm tak min lo hmanpui theuh dawn nia. Aw a lo thleng a niang hei kawngkhar a rawn kik dur dur mai umm hello hello in awm e eh lo thleng e welcome welcome ui Mary ui nice to meet you a va vawt dawn ve pawn lam chu a vawt bawk em mai vawt khawp mai i rawn tluang a maw ui bag hi nalh tawp ui nalh tawp ui Mary ngaw rawh Ah kan inchen dawn nge a nu lian dawn nge nute dawn te ka lo ti vel kan inchen nge chen lo kan han min te pui nghal phawt teh ang a aw rawh tu zawk nge sang ui kan va inchen ve ui ka ar teli pawng kan va inchen tak ve tawh ka van lawm i sang bik viau a ti ka lo hlau lutuk a e hei Mary a ni khawnge Mary i awmna kha ui Aizawl ah chuan Chaltlang Lili veng ah maw chuan Sesawng khua kan Sesawng khua ui Sesawng khua an ni nih chu Chaltlang ah Lili veng Aizawl ah chuan an awm a chuan tunah i nu leh pa te khawnge an awm? Sesawng an awm a chuan Aizawl ah ka pu te E bulah i awm a aw Aizawl ah chuan khawi veng maw i tih? Chaltlang Lili Veng Chaltlang Lili Veng i pu te kha han bai bai ila khawi dah ngen ui a hming Chaltlang Lili Veng ah Pu Nghaka te Pu Nghaka te chuan kan la aw tumawi pi Pu e Pi Chhingi. E Pi Chhingi leh Pu Nghaka te. Nghaka Optical. E a ni maw? Zion Street Nghaka Optical. Hai Pu te. E a nih chu e kan lo bye bye vek cheu a hei e tunu in nei fel hle mai kan inah a rawn thleng a ni dam takin kan inhmu a ni tih kha kan rawn a chhungten in lo ngaihtuah ve dawn thin a chuvang chuanin kan rawn A hun hman dan te in lo hriat duh takin kan lo vlog a ni. Chuan a chet la a chet la lai te in ngai ve dawn sia in lo en dawn nia. Chuanin ni leh Sesawng ah chuan khawi vel nge awm? Sesawng khua a ni tawp mai aw veng chhak lampang ah. E chuan i nu leh pa te an awm a. Ka nu leh ka pa te. Kan bye bye vel a hming te pawh. Lalvuana leh Sangpuii te. Pavuana leh Pi Sangpuii, bye bye u aw, in fanu hei dam takin kan in a rawn thleng a nia, awle hun hlimawm tak kan hmang dawn a ni, e kan hmai pawh hlai tha dun khawp mai aw fanu fel tak missionary e in lo nei a ka lawmpui khawp mai che u, tunlai chhanah thalai sualna tam takin a lem mek laia fanu tunu E missionary nei in hman ni chu e malsawmna in dawng nasa hle mai. Chuan ni leh Mary i tunah hianin e London ah bulah mi kha? Aw London bul Harpenden ah a ni ta. London atangin 45 minute vel maw motor chuan a hla lo. E a nih chu. Ni leh thla i tithlai nge i Leeds lo chhuk? Ah Mizoram ah England i lo chhuk. June ni 28 ah ka rawn thleng. June ah a rawn thleng a, a rawn thlen na la rei lutuk lo a. Ni le UK chu nuam i ti em? Umm ti khawp mai. A vawt bawk em? A vawt tawh khawp mai tawh. A vawt khawp mai, rawn inthal nasa khawp mai. A lawmawm e, hun hlimawm tak kan hmang dawn ni. A bik taka han han mention tur te nei ang. Mention lo e. In vai na ni mai a ni. Ka ngai vek che u ni. Bye bye. A thian te a chhung te a ngai vek che u a rawn bye bye vek che u ni. La ka la le. A lai. Ka rawn le lo chau ka a khuan zuk chhuk rawn le. Kan pa awm a. I hah awm si, i hah chawl sawng sawng dawn nia. E welcome welcome. Ei du lai Mary. E. I lo kal dawn se kan lo inchei. Hello, pleased to meet you. So good to see you. Hei khualian kan nei dawn sia Christmas decoration pawh hei kan lo ti ni e. Okay. In an va nei nuam ve hei. Thank you, thank you kan lawm e. Hahdawm rawh thu la enge thingpui te coffee te duh em? Duh lo e ka lawm. Lo ha lo hahdawm lo hahdawm rawh. Chuan Christmas tree chu va nalh ve. Oi chuti maw ka va lawm em aw Christmas dawn a min rawn tlawh thei hram chu ka van lawm. Chuan i Leeds ah i in rawn kal hrim hrim a enge in rawn tih? Leeds ah khan training kan rawn neih teaching one week maw teaching kan rawn nei a Muslim lampang zirna kan thiante hi an rawn pioneer a Leeds ah maw chuanin anni hi Muslim ho an focus a Muslim refugee Chu chu eng nge rawn tlawh pahin chuanin outreach, short outreach leh chawhma lampangah teaching kan nei a, chawhnu lampangah outreach in kan chhuak ta maw? E, a van nuam, ui ka van lo tel ve chak em, mahse hun kha ka nei si lo a, chuan Mary hianin Leeds ah Pathian thu zirna leh chawhma lamah zirna intuai tharna missionary te intuai tharna an nei a, chawhnu lamah pawn lamah inchhuak tihna a ni ang a tiraw pawnah street ah te kawng laiah te kalin eh chanchin tha hrilhna tur mi an zawng kual tiraw in va zawng kual a mi an lo inhawng chuan chanchin hun te an lo pek theih cheu chuan chanchin Pathian thu in hrilh ta chuan tikhan ui kha kha challenging dawn tuk a mi mihring zawng zawng hi an buai tawh mai se tiraw an kal sawk sawk ta khan excuse me kan han ti hret hian hei lo eng nge five minutes min pe thei em te kan han ti hret kha kha challenging dawn lutuk kha kha chu maw mi mi hi tun laiah chuan an buai vek tawh se maw khatiang e in va han thawk ropui tak em Lalpa tan Lalpan mal a sawm dawn lutuk inbiak chhun chhun te kha an thinlungah Pathian in hna a thawk ang. Mahse mi biak turin lo awm ve zel tho mai kawngah kan kal a tikhanin hei kawng sirah te mahni lo thu ten awm ta maw chuan kan haw khawm a group panga te kan inthen ta pahnih ten kan kan chhuak a a chang leh pathum ten chuan kan haw khawm a kan testimony kha kan sawi khawm leh ta hei kan mi hmuh te mi engzat nge kan hmuh tih te hei i A nuam ve lutuk a encouraging maw? Aw a nih tak chu e hetlama missionary lo kal te an hnathawh dan te aw interview teh luai ni chuang loin hei inkawm maw hang hei in in bo in hun hman dan te kan zawt lawk a ni a inkat interview a han inhmachhawn a han inthut chilh chu ni ila a a zak anga ka duh lo interview a tih ka hlau zet hianin interview ni pah nghal vek mai tiraw interview han tih lem ah hei in rawngbawlna hei Mizoram atanga engtinge ram danga kal te hian engtinge rawng an bawl tih te maw hriat nan te pawh khan a tha ve hrim hrim lo tiraw aw aw. Chu vawiin tlai an hawng leh ta chuan kei heti aw kar khat chhung leads an rawn phei a rawngbawl rawngbawl in chu chu hei weekend ni kan in lamah ani haw ve lo in a thian te chu an haw vek a ani hi rawn cham bang ta a ni mikhual cham bang kan thlang kan thleng a ni hi a Hetlaiah Mizo nu fel milar sual tlawh lo chi lo reng reng tlawh tlawh lo chuanin vui vui hmui kha an nasa dawn lutuk a ni awle in pawn neih nuam khawp mai hei e thank you thank you kan lawm lutuk e chuanin tunah eirawng kan bawl anga kan ei teuh ang aw rilṭam tawh awm si hah tawh awm si a ka rawh le eirawng bawl ang lem thil te ka lo ngaihtuah ve nasa nia e hei en rawh u e en teh u a hnehsawh lutuk a hnehsawh lutuk hei lo lo thleng siah siah thang hei eng nge i bei hi Ratuai ratuai bei ratuai rep aw ratuai rep leh eng eng nge i tih bean te alu Ratuai Phuah chawp bei Nei hi kan nei tlem se bei tur hi chuan hei arsa a ni maw arsa kang bawk a hetlaiah hianin vawksa chhum vawksa chhum aw tah hian zikhlum thlah tur aw kan kan han lei dawn a ni kan kan dawr tlawh pahin alu a vawksa ah sawn zikhlum thlak tur a tia a rawn inti thu khawp mai a kan ni kang dawn arsa Mizo style in kan kang dawn bawk ang. Kai a tui dawn lutuk. Chuanin a inti thu lutuk a vawksa hian zikhlum thlak tur a tia ni chuan zikhlum kha nei si lo a. Kan dawr aw kan dawr kan dawr hmuh ve pahin ih zikhlum chu kan han lei dawn e ka tia hei kan kal dawn nih kan han lei lawk ang e aw. Kan veng ah Mary a lo kal kual vel ta zak zak mai. Kan veng hi a ngei a ni tih. Nuam lutuk. A nuam i ti maw? Nuam i tih zawng veng a ni maw? Chuan e lawmawm nasa a nih chu. Chuan hei kan kan hnathawhna hi a hnai mai bawk sia tah hianin chawhmeh kan han lei lawk dawn a ni min han hmuhpui ve hrim hrim sela ka tia. Ka le basket hi la la hemi hi kha kha maw kan nei ang zik hlum a ngai a tih nih chu eirawng bawl ka thiam a tia thiam ngeuh nge thiam lo kan en a aw tawk ang kan rawn proof ang ka rawn eng nge proof na nen kan rawn ti ang ka thiam a tia chuanin ih eng nge lei tur leh Mary kan dawr chu nge ang i tih a lian tha nuam maw. Nuam a ti nih chu. Banana. Okay. Eh, zei lutuk kan dawrah pawh hian thawk ve sela tha ang thawk ve nghal sela hei a hmaah hian. Thank you, thank you. Tah hei scan la, co-op card kha scan la tah hian ah. Finish. Na bag. Eh, zei tu kha scan leh la khatah khan a chungah khan. Please follow the instructions on Please wait while we process. A chang sang khawp mai zikhlum te kan talh a vawk te kan lo talh a Zikhlum kan talh a ni ar te kan talh a a talh chikim kan lo talh a ni ui a teh thlak hi lunglen thlak tawp a bial tep a ni khi thlak hi va lunglen thlak ve aw. In veng chu nuam khawp mai. Nuam maw? Thank you, thank you. Lo awm ve mai ta che kan vengah hian kan inah te hian lo awm nghal mai rawh. Chak awm khawp mai rawh. Peaceful tawp in veng hi maw. Kan lawm em em e. Eirawng kan han bawl anga chaw kan rawn ei teuh dawn nia aw. Zikhlum chu kan lei ta a. Zikhlum. An zikhlum hi mak lutuk hei. A tung. Mizoramah chuan a bial thin tlangpuia kan zikhlum hi bial lo a hei vawksa. A tui tho ang vawksa thlak ah chuan. Vawksa thlak tur a ni. Tlemin a bel saw hei kan vawksa bel hi Reuben a hriat reng nan a thawm a thil a hawn thei si lo a Reuben an Numa chhan i i chang rawh min tia Reuben a kan ngai hle mai Reuben a hmingin zan inah hian hei bel hi ka rawn focus deuh kher a ni Reuben a ngaihawm lutuk. Ei rawng bawl thiam hneh sawh rak thlak ka van lawm em. Hei hi aw i awm tawh a mi. Aw aw tikhan tah khan thlak tur maw van tui dawn em. Aw puilo khan thlak nghal tawp rawh. Oi an thlak hnem khawp a bel a tel se leng lo ni ka oi a mum nasa. Oi mahse a en lo chuan a zawp anga tiraw. Kan teh u, kan ei rawng bawl tu nu hian a chhum. A let atang a sir a atang phei hi chuanin i thil chhum hi. A bel nei let ber chu ni awm sia. Ai a hai a bel lian chu ka nei tho a mahse ka ti em a zawp mai ang tiraw. E i tih chuan i thu ber. Hei hi nge tih san na? Aw khilai aw plus ah khan aw a ka thu aw ka kha aw khilai ah khan. E thiam let tak. Changkang lutuk a. Oi oi. Sual le. Ka zirtir lo che lawm ka hrilh lo che lawm sorry. E mikhual nu chu. Tangkai khawp mai sharing ngaithla bawk a hei ah eirawng a bawl bawk a a chawhmeh hi kan siam hi kan entir nawn leng cheu hei bai vawksa leh zikhlum thlak vawksa zikhlum thlak arsa mizo taka kan an arsa butter chicken ve thung saw saw chuan hei. Chaw e Samu a hna thawk a rawn haw chak tawh khawp mai. Awle Samu a hna rawn ban hmain chaw kan lo ei san dawn a. Ei teuh rawh aw Mer. Tui dawn lutuk e kan han ei teuh ang e aw. Kan rawt Mary nen chuan han mukbang vawi khat mah pian tir a ta la inhmu ngai lo vawi khat inhmuhna ah mukbang dun hmiah tisa leh thlarau ruai kan hria a ni e ka lawm tak zet khawvel ka mi ngaihsan ber te chu missionary te an nia hei bak bak a khual tha hi ka inchhungkaw tan hian an awm leh tawh chuang lo chuvang chuan ka lawm lutuk nia lawm khual tha tak zet a ni e. Eng chin ang aw. Umm tui tuk tui tuk vawksa thau tlem hi kan hei anga umm umm vawksa thau hi a te thei umm a sin thei tawp a maw a thau hi chhah lo lutuk a ka thin hi a rim thin mahse Kan naute reng reng hi vawk sathau duh reng reng hi an awm lo a mak ka ti tawp. A thau kan thiam. A che chhe dawn. A hmarcha rawt fung hi min engtir lo lo sil hmak a ni chu hei hi hmarcha rawt fung hi ka chan a nia. A ni maw? Lo sil hmak. Ama ka chat tlat mai na chuan. Van pawi tak em. Ui tui tui tuk. Bei hi ui hat tui dawn lutuk. Taksa tui pawh tui. Thei chu an zo tawh mi. Nga than dawn chiah. Enge UK hi i hmuh dan enge thlarau lamah te mai ang kohhran lamah te i inkhawmna lamah te chutlam i kohhran lawina ah te maw enge i hmuh dan thlarau enge an thlarau nun hi a chau i ti em enge Mizoram atanga compare in. Hei ka ka lawina chu maw kan ah kan awmna ler hi ni ve lutuk ta ka lawina tak chu. Hnam hrang hrang in pawl khawm a ni ta i hre em hei traditional church ang kha a ni lo a i hre em school ah kan inkhawm ta kar tin khan school khan hire tawp ta tikhan school ah khan chawlhni tin khan kan inkhawm a maw a nuam lutuk hei kum hnih chiah a ni kan lawina kohhran chu maw hei lockdown a thang tawp member kan an tam tawh tawp a i hre em kum hnih chhung chauh a din aw hei an. A thang tawp a nih chu maw mahse hei a tlangpuiin thlarau lampangah chuanin a chang tawp hei biakin te kan rawn en lohna te pawh biakin hrang hrang te an khar nasa thi hrem eng nge en lo tur an awm loh hi lawi tur aw a rilru nat thlak tawp. Englo papa te an siam a inah te an siam a maw chuan shopping mall ah te maw chuan chuan hindu hindu temple ah te an nei chu chu lo na hi ka ti lutuk hetiang kha i enge hnam hindu te hetiang religions dang tena an lei chhawng a tikhan an mahni religions tih nan an han hmang leh phei chu rilru nat thlak tawp a ni chu mai hindu temple ah laptop hmu nual a hrem ui a rilru nat thlak tawp. Chuan Lisa pawh hianin khi laiah mahni kan kalna Sikh temple Sikh ho hmunpui hi a awm a maw chuanin a hetlam pang chiah khanin church hlui deuh hi a awm a Sikh ho in an lei a ni chu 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 church lian tawk hi hre em chu chu. An rilru nat thlak em. Hindu ho an phung tawp. Prime Minister Hindu a ni bawk a. Ni e. Mahse Pathianin hna thawk zel. Aw teh reng mai. Pathianin hna Pathian hna hna thaw lang zel ang. Tiangah Hetlai hmunah anmahni avanga hei sap ho avanga chanchin tha dawngtute kan nia. Keimahni zawk anmahnia missionary a rawn kal thlak ve leh a lo ngai ta mai hi mak tawh. Chuan a ni leh hemi missionary hi khawi khawi atanga rawn kal nge nih eng eng hnuai atanga missionary nge mission hei Mizoram Synod atangin nge eng nge? Ni lo YWAM maw Youth with a Mission YWAM hnuai YWAM chu YWAM an ta Youth with a Mission aw international a ni ta maw? Khawvel ram hrang hrangah hian ramza sawmruk velah a awm a awm a hemi hi maw hei Pathianin min kohna a zir khan tikhanin kan tawngtai India pawh kan nei ta maw India ah chuan khawpui lian hrang hrang hian a awm vek ang. Chuan hian engtin nge in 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 hlawh in nei nge engtin nge in in enkawl ve? Umm nei lo a maw? Keimahni hei min min support thei tu tur kha kan zawng a ni tui hriat YWAM a thawk tu zawng zawng hian tu pawn kan kan leader te pawn hlawn nei lo. Rinna in kan kal chu chu YWAM danglam nan hei a chhang chak reng bawk tei hriat hemi organization hi. Pathian kan ring tawp mai a ni. Pathian kan ring a Lalpan hei kan mamawh chu min pe maw? A nih tak chu. YWAM support tu te an rinna Lalpan a hlawhtlinna a thlen tir tu YWAM support tu a sponsor tu zawng zawng te e Lalpan malsawm vek che rawh se. In hnathawh a ropui a ni. A van lawm awm em. Chaw aw. Ei teuh ang aw. Ka fel fanau fel tak i nei a lawm awm. Engpah te pawn fel chhun awi bawk si. Ka lawm lutuk e hei ka rawngbawlna te pawh ka lo share ve a. Rawngbawlna lamah hei missionary te an nihna laiah khan hei anmahni atanga keipawh Mawl mang taka Pathian rinchhana rawngbâwl ve mai ka ni, rawngbâwl ve tawp mai hi ka nia. Zirna leh hriatna te, experience te ka nei si lo a, amah atang hian nasa takin ka lo inzir a, min nge advice te pawh hei min min hrilh ru rawh engtin nge min hrilh ruk tir vel dawn a ni maw? Ka lo zawt vel a ni an rawngbâwl dan te keimahni huna enge ka lo practical a ka lo tih ve theih dan tur ang chi zawng te pawh kha a awm takin ka tia anmahni rawngbawlna te kha ka tan pawh malsawmna a ni thei a maw chuvang chuanin anni a train a train chhuak te kha an lo ni bawk a a inzir a inzir te an lo ni bawk a tangkaina tam tak ka hmu a ka lawm khawp mai Mary chu. A lawmawm tak tia Mizo thalai Pathian Pathian thu a ih in han kal hi chu maw a hle sin. Khawvel hi a hmawr tawh lutuk rawngbawl Pathian rawngbawl lo hi chu tih tur dang awm lo tur tih tih tur awm tawh lo khawvel khawvel hi maw a hei hun hnuhnung hi ni tawh tawp maw. Khawvel a ral muan tawh lo zia te leh chu ba Lalpa lo hi chuan hlimna tak tak awm lo maw. A dik chiah. A nih leh missionary hi kum eng eng engtin nge train nge missionary nih? Umm 2006 atang khan. Van ropui em. Lalpa hman tur duh em em buh seng tu tur duh em em chuan buh seng tura inpe kha chu a hmang mai a ni maw a ropui lutuk a van ropui em Lalpan i rawngbawlna te malsawm zel che rawh se aw ka lo tawngtai pui zel dawn che nia. In tawngtai pui hi a hlu tawp hlawm. Pathian in hla thawk nasa lutuk. Chaw tlem. Ui ha ui um lo. Ai ka puar. Le hei breakfast ni zanah tui takin a mu a a mu em a mu tui takin a mu a dam takin Pathian zarah kan tho a. Hei breakfast pancake a ei zawh tawh hnuah khual lian a ni sia. Chuvang chuanin hei a sam hi min tan rawt te kan han tan dawn ni nalh tawkin kan han chhuang e aw. Nulatna te pawh a sun a tia Pathian tana hnathawk tute chu kan duat hi an an phu ngawih ngawih a ni. Ka lo duat a nia. Lutuk hei professional in ui tlai te te hi nalh tawp hei hetlai awm dan hi hre ang. E hei lunch a siam dawn e. Mary Samthari nei nia i va chhe lo ve a. Chhe lo in lo ti em. Hei Samthar nen lunch a siam nia phur khawp mai. Sandwich kan han ei nge chuan kan chhuak dawn a ni hemi zawhah ka tawngtaina tlangah kan va kal dawn a chumi zawhah a thawh ang angin kan kal kual vel ang. Ham rep a siam dawn nih hi. Thank you, thank you. A inhmeh em te, i inhmeh tawp i sam kha ei te i te i chhe lo tawp ei. Ei Mary sam inhmeh lo ti zawng kha chuan Mary inhmel tu min lo ti sak dawn nia lawm ngawt ang rawh a. Ei a lawm dawn lutuk. A cut tu hi a thiam em a ni. Ente Calvary powder a inhnawih a maw a inhmeh hmeh vek mai a ni engkim. Pawisa tam tak save na hetlai UK ah chuan parlour a sam tan te hi a to em em a mahse hei uma chhan hi i thiam lutuk in first class in min han tan sak a eng thei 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 hei ka inti thei tawp maw min pawh sak leh bawk sia. Hei Uma chhanin tawngtaina tlangah min hruai dawn a hei an motor hi ih min a khalh dawn a e motor pawn nei changkang khawp mai chuanin ih kan kal aw min an khua hi min han aw fankual pui dawn vel a nih hi e le va lut rawh le ka eh aw saw tlem atang khan hei Mary kan len chhuah pui nge ka tawngtai tlangah chuanin hun kan neih tam loh vangin kein kan kal dawn lo a motor in kan kal anga chuanin chumi zawhah eh ka bazar pui kual lawk dawn a ni umm eh ye eh boruak a nuam khawp mai hei kan veng. Hei tunah hianin Leeds Ipex ah uma chhanin motor a khalh a motor khalh pawh a lo hnehsawh khawp mai Mizo nu in UK ah motor a khalh a kan chuang mek an khua hi a nuam ka ti lutuk a peaceful tawp. E hei a hmun ngei ah Mary'n ka tawngtaina tlang min lo fanpui a ni ka va han lawm teh lul em tunah hian degree khat bawr vel a nia one degree bawr vel a nia a vawt lutuk a mahse vawt pawh sawi lovin tlai hmunah hian Pathian hnena fianrial tawngtaina nei turin tlai tlai ni nemah kan kal a ni. Tlai ni nem han ti la ni hi a sa chuang lo a amaherawhchu chu tlai dar li a ri dawn a tunah hian tlai dar li bawr vel a ni. Mawi tih em er? Thlarau thianghlim hi auh thlak loh chi zia zang a ni lo tiraw? Hei tlai tlai ni tla tur nen a mawi lutuk mawi lutuk e khei a va nuam em a mawi lutuk kal man a awm tawp e an khua pawh a nuam ni tla tur tlai ni tla tur sawn a lutuk kawl ah a rawn eng kawl ah a rawn eng a mi umm e saw umm hei te hian umm nuam khawp mai te hian umm. Min rawn hmuhpui a ka lawm tak zet zet a ni. E tui thla khi te khi thla lang e mawi lutuk thla pawh bial tep e hei kan veng chhung hei kan veng te khan a view vek ta maw han peaceful tak a ni peaceful tak tawngtaina kan zuk nei nge. Ka chhungte pawh tunge an nih lalpa Daikil kar ami mualeng hmu pha lo te hi engvangin nge maw ka hmangaih che min ti Ka zawng zawng hian fak che a nuam ka engkim hi i ta a ni Ka hmangaih che ka hmangaih a che. Ui hei a vawt khawp mai kan thawk hu vang vang mai tunah hianin degree khat vel a nia vawt tha khawp mai hei tawngtaina Uma Chhani tawngtaina tlang atangin kan hawn leh tawh dawn a e khei Kan va tawngtai a, a nuam lutuk. Ih thlarau a zalen khawp mai e khei tunah chuan. Aw rawl dawm dawm in kan au dawn lo hei ka awm te pawh hi. Hei an ni phei chu taksa chet na le chang. Aw ropui khawp mai. E khei khei thlarau a zalen lutuk a nuam lutuk e. E a hlawk thlak khawp mai nuam. Amen. A chhuahsan dawn a ni a va han lawm awm tak em. Nuam lutuk e. I tel lo chuan engmah a hlu zo lo, i awm chuan ka tan lei van a chang thin. Ka thlakhlelh ber i ni, ka lunglawm nai i ni. Nuam kan ti khawp mai, khawvawt pawh kan hre lo, khawvawt theihnghilh thakin kan leng a nih hi. Ka hmangaih che, ka hmangaih a che, ka zawng zawng hian fak che a nuam lo pa. Ei ha an zuar nalh hlawm lutuk ui hetlai bike hi nalh hlawm tawp bike bike lem lem hi maw tar mawi chi an van thiam em em. Sing hnih sing khat leh sang ruk hei a nalh hlawm tawp. Tlai lut chhin ang. Merry Merry Christmas Merry Christmas Nalh deuhin i lo ha dawn nia Christmas ah Christmas I got Christmas present Nge That's like beads Yeah Pathianin Christmas present kawr min neih sak ka van Ka va han van nei tak em. A inhmeh dawn lutuk. Christmas nia chuanin. Nalh dawn lutuk hei. Hei uma chuanin urlawk zan min lo hmanpui a tum a chhang ban te a lo kang a hei internet atangin a lo chah chhang ban hei tam tawk ei dawn a ni. Khei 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 hei a Kang thiam sur sur khawp mai restaurant restaurant Mizo restaurant hawng se a ti fuh khawp ang. Khual tha chu welcome chi kimin kan lo welcome e urlawk zan te kan hmang dun thei awm si lo a ka tia urlawk advance urlawk zan ka puan sak a nih hi hei changban kang dawn nih sak dawn a ni special. Changban kan pawh hnehsawh khawp mai khi an tih vel dan te pawh maw. Changban chu nge an mer? Tui lutuk a ban tha bawk sia. Aw. E khei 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 khei. Um. Ti chi maw? Tui lutuk. Mizoram changban ngeih tlem in a ti zia deuh em? Um. Tui lutuk hetiang tak hi ka ei chak maw? Aw. Chhum ai chuan a kan. A ban lawm awm. A ban tha tuk a chhung hi. Mary ei ve tur a nih hi. Mary ei chak zawng tak kan lo siam sak thei chu kan va lawm em aw. Ei teuh rawh se. Mary Pathianin dam tak leh him taka kan in a rawn hruai thleng hi ka lawm em em a, tin a cham chhung rei lo te ah him taka tisa leh thlarau ah hun kan hman dun avangin ka lawm tak zet zet a, kal zelna turah leh a rawngbawlna ah te Lalpan malsawm turin duhsakna ka hlan mawlh mawlh a ni tunah chuan. Thank you, thank you. Lalpan malsawm zel chauh rawh se. Min lo mikhual ka lawm e. Eh. Min duat bawk si khei ka va han lawm tak em Lalpan a let tam takin malsawm zel rawh se. Kei pawh ka lawm a chuanin hei a cham chhung hun rei lo te kan hman chhun a ho dan tlangpui te kan rawn vlog zuai zuai a in lo hlimpui ngei kan beisei tiraw. Hlim deuhin hun ang nipui lo hmang vek dawn in awmna hmun theuh ah awle Lalpan malsawm vek cheu rawh se. Bye bye vek ule. Mary. A zan hnuhnung ber chu ih chosen kan en dawn a ni kan khawmna kan nei zo a hei hei ka chhungte nen hei thutna an inrem thap tawh a mu mu film kan en dawn e le JJ leh Nialpuia karah thu a hei film an en dawn a ni aw mang tha kan lawm vek e bye bye vek ule Danielpui bye bye. Hei a haw dawn e pa berin ava taxi kan ko a. A thlah dawn a ni. Okay, bye bye, darling. Yeah. Bye. Oh, have a Keep safe in touch, journey. let know you get, when you get Yeah, back to bus sure. station, let know when Okay. you're on your bus. I'm Yeah. paranoid about things like that. Pa berin. I thlen chin a piang min rawn hrilh zel rawh ti ni hei. Ready to go back. I sit back. Okay. Thank you. Okay, bye bye. Safe journey. Okay. Ah, oh, thank you, darling. Bye. Oh, va lung len thlak dawn vung vung ve. Kan lawm em em e Mary. Dam takin i ini thleng dawn nia. Oh, i rawngbawl na Lalpan awmpui zel che rawh se. Um, kan lawm e.